tun chuma kan ngai thlak tur hi Korea rama university pakhata thil thlengani mi chenau pangthlain university campus chu alwa thlat mai ni ome university school le institution shang te hi mizaununa po hian ashang ti han soi mai hi kan ol samve thin shima chu chun chia chu chun mo han ti mai te po soitur kan nei theu ome hostel shang ti te po thil shat tlang lon ani nima sela hekhe si chu South Korea ram university pakhat tharau mak takin alwa tlat na ni ome atihlo umle zwal tu chu thil rapthlak tak mai alo thleng to thlata hei wang hian South Korea ram pum mai puin hei university shang chanchin hi an siain an ngai ven hle bokani hezerna in hi Sukmyang Women's University ni in kumsang khazakwa sumkwa borvela thil thleng chanchin ani Sukmyang Women's University hi Chungpadong Yongsan-gu South Korea omania South Korea ram Women Educational Institution masaberniin kumsang khazakwa le parukhan Korean Empire Royal Family te dinani atira chuan Myeongsin Women's School te niya Yodong Palace chaklama omniin Jongno-gu office epche omani heng hunlaya lalfonu chian sun hiani din le aingkul na hnuaya omchina niya sun hian hi heng hunlaya lalme pakhatani zirna in tam tak hi history ro pui tak tak nei ani hlum renga nima sela Sukmyang Women's University ro hi chu history ro pui tak baka chanchin lungai thlak tak le rap thlak tak mai po anei telani miten university campus a hian thilmak tak an hmufau maya mishing ni omalang nima sela mishing pa ngai umdan phung ni silava an hmuzia maya campus telephone bota te chuan hmeichhe pakhat phone mang ataksa le alu hoizong in anglo rap thlak tak mai te an hotel china he baka hian Yongsan O4 baspo chu zanlaya omzenei lovin atlan chhuaka romlama te tlan thlain campus a aron kirle ringot chin anti boka he bus zanlaya tlan chhuak hi zirlai chen khaten an soidan chuan zanlai bus service achuang palte chu anchin sha tur om to ngai lo niin an suya zanlai bus aron le te chuan tuma aron chuang to ngai lo ani ome hetia campus thil thleng tam takara hian zirlai te mai baka rampum huap khopa chanchin nei alo cheu mai chu thil chu min an phwa chop mai ni lovin atak ngeya campus poi khoina thleng wanga chanchin lo ir chhuak ani he thil thleng wang hian alom Sukmyang University ya songnim hola changa naupang nui ri sha chuan rang takin I thil ti lai kal san la chulai mun chu chwa san ngalang che an lo ti chin ni Sukmyang University hi zirna in larve takaniya Korean hau nam zimil dewa dwana ni wangte po ane pakhata nima sela kumsang khazakwa sumkwa bor chho velai ro chuan alardan adu om viaulo University chi bayom le thashang tamna mun angdevin alarani kumsang khazakwa sumkwa khan mechenau pang mani inring tokle harwang takmai kwak jeyun hi om veya he mechenau pang hi Olympic Village apartment anti mai songpa go solo omani an chena complex chunga kindergarten a chuan school kalve china school kalnuam ati hleya khwa chatle achha deu changpoa school kal thul mai ngai lovania furlaya niya chumkhat chu ro asurna sahleya no pangdang anglo takin school kallo pha chu atum chuanglo anu po chuan mi se felle puitling reu tak ani wang chuan ama kaltir mai chu poiti na nei lem lova ti chuan kho chetak hnoya chuan jm po chu kindergarten lampan chuan a chhuak ta a chunulam alawin hera kindergarten no pangte chu arun ho sap to a nima sela jyunero chu a mel motor omve ta tatlo anu chu amangang ta hleya man mo takin kindergarten lam chu apana awathlen chuan anzerte tu ta chu a mongal thwaya anzerte tu hena chuan join chen changan zo chuan heti hian lo chang ta ni mini sumthum liam ta khan amain lo hotir mai ro utiin miron phone ani lom ni anti ta tlat maya chu thu chuan aril ru ha na ati swal hleya afanu zerte tu ta chu akol hau silawa tunge zerte tu ta chu lova khol ta ang
ama angmaya afanuron hotel tura laushil tu chu tunge ni tang tin angai tua na saleya ngai chat lo na menin aron tuama ngai tua na mumal putpo har sa ti to hleya police te chu rang taka biain afanu bau thu chu a report top mai ni athil shat lo chu athil ton mek aya rapthlak le run thlakin anun chu aron in her danglam don ti chu ni heng hun lai hian naupang ruk pau chu a hluar veng reng hleya jain po chu naupang ruk pau mang havin an lo ru ve time ni zona tam ta hle juni somni paruk tlailam dar nga vela chuan jayun nu chuan phone call dong ta a phone call a ama ron bitu chu me chania me chengil nei takani lauti chu a oki tang chuan a hriat hleya thupe o tak chuan ifanu hi mule ti du chuan 1 million somnga poisa lo ngai tu nga lang che aron ti mak maya police te chuan chanjin an hria chuan chu phone number chu an han trace a nima sela an tlai shet phone call rongkal na mun chu wantlang telephone bot ania tunge niang hriat har sa chal mai ni minute som nuwa chuan ju ni nu chuan phone call dung le ta a hemi chuma hi chuan poisa transfer na tur account number le minglem account holder ni oma soi chu aron shila chuta chuan assume demand za chu transfer turin aron ti bukani juni somni pasaria chuan afanu chu himti shat nan jeyuni nu chuan 1 million somni panga chu athon ta phota atuk zenga chuan 1 million somni panga dang chu athon leya 1 million somni panga hi US dollar sing kha sang kwa velania a transfer na account hi Joheng Bank ani in police ten rang takin Joheng Bank branch sang chu an kal chela jein nu yen poisa a transfer na account holder chu tunge ni shatumin man la ngal char chara nima sela poi khoi tu ber chu alo film khorviau ni turani anjin ai ta in chui chwa mai chu a har satlata juni somni pakwa chunulama chuan vanai thlak tak main police te poi tu tur thil thatak mai CCTV chuan alo la fu tlat maya poi khoi tu chu CCTV in bun noi thum ala chuak lai alo la fu kyau mai ni nima sela anjin lo lam da in Joheng Bank ka ani lo tlata poisa lak chuan mun chu bank tang dai Kukim Bank main branch ha ATM ani tlat maya hetia poi khoi tu CCTV in alo lak fu ta ka chuan rampuma puan zarania an mi zon lai thalak te the darin rampum huwa boy chuan an boy chhauta ni poi khoi tu po chu a che boy deuh chan nge Joheng Bank main branch ha chuan a hnu loka 1 million ni le point paruk chu a withdraw leya hetia a chitla vel police ten an chhuilai mek alo ni bok nen a ATM man na hmuna police te chuan ATM chupan ngalin vanai thlak takin miswal chu an man ta ni miswal chu komsom ni pathum mi nula hongsun yangi ania police te bula chuan do suin thurol pui pakhatanaya ani chuan so station a chuan angak mek ni na soi zui buka police te chuan athu soi chu an oi ve maya ti chuan Solwell station lampan chuan an kalpui ta ni station an wathen chuan an mi zon chu an han zong china mu tur om ta reng reng lo maya chutia athuroi pui zonga police ten an mi tan len lai chuan hongsun chu rerun tlan thleng mai tur ko nga chuan azwang thlata thot maya mani nunalak mai chu alo tumru ka wangin do soin police te chu ashwai kwal zo kalawni vanai thlak takin rail conductor te chuan an lo mu man hlo wangin rail chu emergency in anti ding thei ta shama hongsun chuan atumang lo takin liam te naw chau anei ta zo kani police te chuan station lama chuan arangin an shwai kirle ta a interrogation an kalpui ngala ni thumlai mai thun zo fia nuwa chuan ain pang du ta chau maya ti hian asoita ni jeyun chu 13 arwang chu sukmyang women's university ya antui da khona teng pakhata chuan athu ruk tho soya hongsun hi rin lo deuh main chungku pa ngai le om thei ve ta ka changa chor chhuwa kaniya nima sela nun chapau le thil ni phum pa ka chetlak poi tilem lo me niya atira po juni rubo tu hi sukmyang women's university sirlaya ni ti thu thangalo om towa nima sela thodik fam kim lawani hongsun hian university exam te chu abe ve nuala
ma se atling thei reng lawa ti chuan achung te bum tumin sukmyang Women's University a inziak angin achung te chu bum ta a University in anpumna lekha lemte entrance exam na lekha alemte siamin University student ID lemte hiana siama achung te le University chu bumin sum engemo fees tin achung te hnena chuan adil ta china ni a ID lem mang chuan campus a chuan adu huna alutina chuak thei china Political Science le Diplomacy Department a de chuan sumcheng khatpo senglovin class te chu aiten ham mai china chu mai po chu dutok lovin an graduation ceremony a te po chuan ala tel ham mai boka amakani hengthilati live hian kumsom ni pani mi chawala ni suya waisen ve tak chuni a graduate don na hian zirlai te zenga chuan fake student ani ti chu thuthang po au man renga nima sela a graduate ve da shama a dot soi thop nan chuan dot tang a soi lo ngai ta zela in lama po chuan na mu thu soin KBS a chuan broadcaster ani thu ala soi ta cheu maya hetia kumli vel set mai dot manganun a man chauta ka chuan boina clear a ma chhon chanta a in lama la a lo motor ombok seilawa abial panen inneyan hantuma abial panu chuan nun bel chan do lo tak mai chu motan chuan alo du I kho lo maya chu chuan arial ru swala khatsa to chu article swal thui ta ni abial pa le abial pa chungte tilom tur chuan ruah manatenom takle nun rong tak chu asiam chauta a sum tam tak anei theinan no pangruk bau mai chu adu ta ni ti chuan JU ni akitna ma thlakhat kalta mei kumsang khazakwa sumkwa chuan hongsun chuan first grade elementary zirlai pakhat chu alo ru bau to a ano pangruk bau chu buchana omna ina chuan khungani darkar nga vel a thu ruk nuwa chuan a chwa zalen le a hei hi a malak na zel turatana a inzir lokna alo in practice na niin a soyani anu kumsang khazakwa sumkwa juni somni panga chuan jeyun te complex a chuan amita valen tarenga chuta chuan jeyun chu nihliap nen a school kal chu muwa jeyun ni nihliapa hian ama ming ainziak thlap maya chu remchanga lain jeyun ming chu lamin anjirtir tu le chu avakhol ta a jeyun chu loban ma tir turin alo vashilani ti chuan jeyun chu lo changin anu chianu anga in soin sukmyang Women's University zirlai angin ain soya University campus a chuan a shwai luta eli inturte ale sak boka ti chuan hongson chuan campus chunga building fal bermai music college building a chuan a shwai ta a chuta chuan rong takin khongai na le lainat na haulo chuan a reklum ta ni arwang chu ama kan soita kang khan warehouse pakhata water tank ka chuan a thuk ruzoya hongsun hian music department building athana chan hi arem chiate po ati theyome music te shang ring takin an playa an practice na mun ani tlata adu tokin thom naya naupangin a belet ve po chuan medangtan shat ngai na kha om thlat don lawani atu ka chuan zakmap lo le inthiam lo na chete po om lo chuan JU ni nu chu an fanutan chuanan poisa ala dil zuya ni kha hongsun chu aim puan zo nuwa chuan JU chunga poi khuina rapthlak tak a thlentir wangin manani ta a ama ngei hian thitura shemna death penalty mu adu tho ala soi hamani a child ma sebera chuan death sentence chu a mutarenga a child ate hian do ta soi kwal na sa leya high court mai du tok lovin a case chu Supreme Court thlengin ama zok hian a thlen puya nima sela miswa chu khoya po miswal ani tlat sia child to pera chuan apoi khoina wang chuan thiturati ani ta ni December ni sompariat kumsang khasakwa sumkwa pakhata chuan hongsun baka death sentence mo vedang mi pariati chu ti hlumani ta a he thil thlenga wang hian sukmyang Women's University chuan nasatakin atwar veya poi khoina thlenna munti alawni towa music college building ngat phei chu security le student ten no pangchaple nuiri an shefau tamaya zilai chen khat poin silenga changa tuifar te hi an shachina jum khat phei chu silenga changa tuifar ri an sha a an han en chau nak chuan
hmeichhe naupang mel dang bilbel hi alo dak kur ani awm e music student ho chuan ti ngaina an shelo hleya lau le khur chung om rengai chuan tiin pui thiam te chu an ruai tangota naupang thlarau tilom nan le thlamuang taka a thlarawa chawlh ha dam theinan naupang thil lom le naupang ei thei chu hrang hrang te nen in thawina hi an nei hial ani awm e